Zonix clear tu zong te voinia kan en tur hi Girls from Nowhere Netflix series a episode pakhat episode ming BFF nin munom titaka atop thleng miloen sak theu turin kan ngen cheu ani he episode tira hian reunion party nei mek teron langin tlangwal pakhat te aron lang anjinga tho chuna bialnu po vein a ming chu fong ania chutia hun tam tak in muto lo alumni party a anin mule chu limtang hlom lein an phur hlom lea tin tep chuna thian pa abiak mek lai chona bula meiche pakhat ron kalin chu meiche na abiak lai ta chuan tep mit meng le tong kam ta chu adang de ufeka chunu chu tu dang ni lovin nano ani nano po chuan rei po belovin akal le tanghal wata chumi nu chuan hun mang chho do mol molin tep thian pa chuan an high school kalaya tep le fong te thalak ta chu aron pho chuaka anin ngai zon tir tran lai vela an thalak te an mu chuan an hlim dun hle chutia tun thlenga mangai tak meya anin ngai zong reng ta chu midang te po chuan lo fakin an hlimpui hlom hlea so an nei zo nu chuan an hno tho lai mek le an business kal tuan ziate soin an hlimtlang hlom hlea an classmate luiten hlotlin na an chang le chuti an class ho mi ho satak tak an lo ni ta chu anin chuang hlom hlea chuti lai tak chuan nano ron langin an thian pakhat ne na anin belai chu midang ho chuan lo muin fong phei chu angai a thalo hle a mel tang chuan engmini tak lo thon na ane ni ti a riat theya chumi nu chuan an classmate zinga mi pathum ta chuan an time capsule lei chhuale na live video chu an lo nei mek boka chu an time capsule phum chu an high school kalaya mi kha nin alumni party nei na chuan hon tur alo ni ma sen rim lo tak mein thil thi ni om tak mai hi omin a rim che ema chu an thil mak ti ber poni ti chuan an time capsule chu chulai hmuna chuan an hongta a chunga chuan a hun laia an lo hlimpui thin em te kha la chuakin an hlimpui hlom hlea tin tep le fong te anin ngai zon tran tir laia an love letter in thon thin te kha la chuakin chiar turin an ti atir chuan fong chu azak ril ru ve hle ma se an chiar ta thawa chutia love letter te hlimtlang taka an chiar zo nu chuan pakhat chuan phone pakhat hi ron keng langin chu phone chu a hlui to in tu ta nge ni ti tu man an shelo chutia rei fen ngai tu nu chuan atopa anei tu mingan thla chuak ta chu tu dang ni lovin nano nge mei chu alo ni tin nano chu mimak sak tak le tu ma kom theilo nin an soibok hun kal to ron lang zuin nano chu kumsom parukmi ania ni tin mei hian skula po phone hi mangde orangin abial pa bethina chu wang chuan midang te po hian nano chu mangai nai na abol at le mi a taka an ngai ni khat chu nano chu na bial pa hena tang pangpara donga abial pa ming chu 10 ani thu asoi ma se tu ma chuan 10 chu tunge ni ti le khoyami nge ni ti an shalo a thian 10 chu engang mel pu nge ani le a bethin reng em ti riat duin a phone chu an check route sak ma se phone a chuan receive na le call na reng eng man husi lo chuta phei chuan phone le midang te chuan nano chu mi a tak le ril ru po kim lo mi pa chi a chil ang hian an ngaya a chan chu ni tin mei a bial pa bi angin omma se ak phone call a chuan eng ma receive na a si lo ani ni khat chu phone le a thian te chuan nano phone call manglai chu zui ruin ma se chu minua nano school ron kal le chu a mai le lam hi na sataka seisak ang mei hian a oma ti chuan nano chu kal chuak zui ngalin chu mini tang chuan khoya nge nano chu a om ti reng an tha to lo party na lam ron lang lein midang ta chuan nano chu aladam vengem le ti ten nge ni athi to zok ti chu tu man an thelawa chu ti lai mek chuan phone chuan nano phone chu met engin kumsom panhi lai liam to a phone kha alola thareng chu makti hle in chu ti lai mek chuan an vai phone chu aron ri ta tluk mai number long phone call chu dungin an lak nu chuan nano chu aladamani ti an tha chuak tin nano chu an zinga ve reng ani ti an hria chho nu chuan ten chuan avakal hneya chu zet chuan an party chu mangchi ang me a chang zota tin nano chuan video clip munom taka nei thu soin a play ta ngal school an kalaya anin ti du da thinna video te kha play in an zinga pakhat chuan engwanga play nge ani thu le tuna phubala ki tumta emni tina zota tin fong po chuan nano chu ril rukim lo le mi a me ani thuina ron soi ve ta
nano thung chuan ama zok chu ani thu le depression na satak me ve awanga damdoi ni tina ei thu aron soita tin chu mei chu la puang lo nano chuan a bialpa tan ati chu tudang nilavin tuna phong bialpa nilai mek te pani thua soi chuan midang te chuan makan ti hle ma se tuna bial nu phong chuan alo thadei to ni na lang ma se midang te chuan phong le nano te akop alo zep thei chu makan ti hle ti chuan an school kal hun lai khan tep chu tan anga omin nano ne na lu ngai zong reng kha lo nia ti chuan hun kal to ron lang vele ama phong le midang ten nano phone an check lai kha ron langin khata khan phong chuan nano bialpa anga an ngai ten number an vakhol khan tudang nilawin tep ina lo lak wang ania phong le nano le midang te ho hi thian thatak an ni thin ma se chu tia te pina lo lak ta ka wang chuan ring hlel hle in a thian dang te chuan tep ina alo kopreng ani chuan nano chu aza thei lo thu le lo changa soi sak mai nilawa nano tha hial te po chu an soi ri ta hiala chuti an chanchin hluite an soi mek lai chuan tep chuan nano chu top tur le chung nun hluia soi chuan tangkai na nei lo thuron soi alaka tang chuan engei du tina zot bok tin nano po chuan tep chu a hmangai thin zia le ala hmangai rang thu te ama wanga midang te poina mi a le mi maksak tak ang hial poa an ngai pha thu te a soi nikhat chu nano chuan tep khol nga kin aron khol nu chuan anda zui ve meya chumi nu chuan masais mangin tep chuan building hluya in muturin akau ma se chu masais chu tep thon nilovin phone in tep phone atanga athon zokani ti chuan phone le a thian te chuan nano chu chulai hmuna vakal chuan soi sa hrapin a hmai phel le lamphei chu an ti chiat sak vekania ti chuan thilek lakin nano chu an kalsan ta chumi nu chuan te po chuan ron hria in aron kal ta vata nano chuat lai lo let reng a mu chuan avakal nei ngal ti chuan tep chuan a bial nu phong chu ko vatin phong le midang tena chu tianga nanon ti chu thil dik lo takani thu le thil sualian takani thu te soin phong po chuan a bial baril ru ne le theinan chuan akut thisen jam kal na lai te chu azai ta vela ti chuan phong chuan te pril ru chu ne le tin chulai hmuna tang chuan nano thi chhonga let rang chu an kal san ta dei mei hi alo nia tin a hun ngai ron langin nano chuan phong depression chungchang ta kha ron soi lein tei pinama a thlang zok kha atu zok wang po nilovin ti sual danga nei bel adu to lo wanga thlang zok mai ni thu te aron soi phong chu a hmai tak tak lo che atibok tin tape thuruk pakhat ron soi chuak lein an thian zinga mi brown ne na anin ngai zon mek thuron sei lein tape le brown te hi flight attendants thoklai mek an nia phong hriat lova an loin ngai zong ve reng ani ti a hriat nu chuan phong chuan brown chu awa khoi ta hrap phong chuan tape tana a engkima hlan chu a in chhir hle ti chuan tape chu ron tho thutin in ngai tua da uvung vungin zu chu awa ina ti chuan thok le khata chemte lain tape chu tha awa tum tamai tape chu nama in ven nan phong chu anam thlu phong tang chuan thi sana ron chuak dur dura alan dan chuan phong hian thathum mi naw alo pai mek alo nia chuti lai mek chuan nano chuan thu soin an school ka lai ta khan an vai mei chuan anin ko mai thin em a a chan po an mani theu anin da san thu le midang te anen hniam tak thin wang ania an mil ve thei lo om chhun te chu an mani mi ziam pu ni ve lo le ril rudang puang te chu nui zat thinin musit takin an en thina tin nano chuan tuna anin thian thatna chu engang taka nget nge ni en china du thu soya ti chuan nei tura pol vek thu le adam doi chu mi pakhat man khop chi anei thu a soi bok ti chuan chu tur thana chu an zinga chuan the thlain an vai mei chuan na satak mei hian anin chu loi maya ti chuan an zinga pakhat hian chu tur thana chu changfuin a injection midang ho zong mei chuan chu pa an thian pa ngei mei chu zuin an thatta mia mei le ti chuan an thian pa an mi tha pa thi sen chu inin anin chan po atur thana injection kha an mania ala tho vem rin wang chau mai lo ni chu vele nano chu ron nui deuh tuarin anei tura khan eng tur ma atel lo thuron soi eng wanga tinge ni thuan ron zot tin nano po chuan ani chuan an chunga eng thil ma ati ngai lo thu le ala ti lo thu a soi tin an ma ni theu zok chu thian thatak an ni thu te anin hmangai thu te anin hril ma se ani na taka chuan an ma ni theu tang ma le an ham thatna bak an ngai thu lo thu a soya chuti lai mek chuan an vai mei chuan an tu deuh ta phuk phuka ti chuan nano chuan chuti an tu deuh phuk chu alo en reng hloma
tichuan nano chuan an thlalak chu enin thil engmah hian chatuna dai lo ziate chutia thian thang bera anom lai ber po chuan arukin anin phiar ruin anin soisel reng thawani ti chu a hre chiang hle tichuan nano chu chulai hmun atang chuan akalta zing lo niin an tu deuh phuk phuk kha an ron har chuak le veka amma zana thil thleng zong zong ta kha la shafekin ma se mangchhia mei ni nan ngai ta zoka tichuan hril hai takin chulai hmun atang chuan an tin dar ta ani he nano Netflix series atanga kan hmu thei chu ni tin kan nun man dana hian thil tha le thil chhia ti theina chu kan hma hian in chhop rengin thil sual kan lo tita ani pon ngai dam kan di le meya ma se chu thil sual kan ti topna arini thei chuang lo achang chuan school kan kal hian a ber ni duna thinlung te midang te ai sha theile thiam theile chungnung bik ni te kan tu thin ma se chung thil zong zong chu kan ngai sak le kan ngai hlut ber tur ani lo chung thil sual te kan ti thin na lakata he nano Girls from Nowhere hian thil thalawata thil tha chu min zir tira kongdik min ko hmu chu atum ber ani